Asteroid pakhat mel somsari laya thui scientist ten aming Matilda tia anvua chuan Khawvel aron su teu to hle Khawvel su ani vai chuan Khawvel top ani mai don wangin Asteroid Khawvel ron pan mek chu akong lo dal turin van thengrenga spaceship an kap chuak ta van doi thak takin spaceship in Asteroid ahang thleng trap to tia chuan abula Asteroid te jok te chu ahan su ta wangin mishing te thil tum chu ti hlo tin ani talo ani scientist ten an chu dan chuan karthum nuwa Khawvel run su to turin an te a nu pa pakhat Dodge le lindai te po in an car radio tang chuan news chu lo ngai thlave in ma se Dodge chuan enga tan ma angai lem lo chuti anga apasalin engma ngai ven lova a hriat awang chuan lung oi lovin lindai chuan a kalsan ta a mishing te chuan an hun hnung chu am taka mangin an thil ti du zong te chu ti hlo tlin ngei an tum ru hle lekha tar chuain a thenin Khawvel top ma ngeya thian kom tur an zon lain mi then khat chuan mi bor som zual Khawvel top tak ngial po thleng zo lo turte an tha thei thu ani nok bok dot save thungi ro chuan hun top man pui tur anei lo ti hrachiang hle in anun hlim om lo ve tak chu ala chhun zom ve zel nisom ni pakhat chia a om ta dot sa chu jima kalin mi an thahnem lo hle a ina thlen nu chuan TV news a phone call service zong a chiat tran mek thute tuile call pe tha zong po a chiat vat tur thute an lo puanga na thok turin office a kal han tum le a ma se mitam takin khopui nun kalsana thingtlang lama hun nuam tak le ha dam taka an hun topte man an du wangin traffic alo jam na sa le kong dang zo in office po chu a thleng ve thei shram office a po chuan a tho pui te chu an khat phar to an ma ni dor tu te tang chuan phone call tam tak dongin chung ho chuan Khawvel pum pui chiat na ani awang chuan insurance an ti theile theilo te chu an lo zot ve sek meeting a chuan thok tu te an tlem to em awang chuan a om chhun te chu din mun poimo tak tak an chel tur thu chu pu ber chuan a han puanga ma se tu man an pom du bik to lo a in kota mailbox a han en chuan angai te bokin engle kha ma chu aladong chuang lo a thenom nu penny po chu a bial pa awen nen anin hawa wangin aron chuak taw ngong mai dot chu a ina chuan lutin a identify tu nutling elsai po alo la om chuta elsai nena chuan Khawvel a boi to em wangin local to lowa a chung te nena hun mang turin atita ani elsai chuan angai kherlo thuwa a chan le chuan dot sa chuan akar le peklama zum le mai turin chol apeve ringot mai ani khudam doi ein TV news box chu a han en le a khwalzin phur thlona to ber a thlok chuak chia ti le chu mi bak chu engthlo nama a thlo to lo tur thu an lo puang a bathroom tui de na chuan spider pakhat hi mu thadu lovin ala zuwa ta zoka amu thil lai chuan spider kha a maya awa kwal zet mai atu khuwa alo war chuan spider se na nu ma chu a maya alo om treu office kot awa thleng chia tia chuan a tho bui pakhat in chunga tanga ron zuang thla chuan a kar chu aron tlak dot mai kar khat lai aliam le ta mishing te chuan ni som pali chi an nei to a thian nu dayani party hoi hota chuan dot chapo awakal ve a dayani te chuan fapa rolthar hi an nei a chu ama chuan anu le pa te chu a soi chachiam maya anni po chuan Khawvel a top trap to awang chuan enga tan ma ngai du lo chuan an kaltir ve tamai bok
daya ni pasal chuan a cigarette changkang tak chu dotsanena an zuk turin a han phora Lindai chu dotsanena anin nei lai zong zong poa a hlim ngai lo thu soin anin then tamai po chu mak ati vak lo thu le alorin lok dan chi ani thu chu daya ni chuan a soi dotsa chuan chu tiang thil chu alo ngai tu thlen ngai reng reng lo wang chuan mak ti hle in daya ni chuan ma ni te topa mal taka Khawvel top mason ai chuan abial nu tur azon pui tur thu chu dotsa shrilin ani la chuan enga tan ma alo ngai lem lo daya ni chuan ati lui tleta wangin apasal chuan Khawvel top tur ni na na engtin nge ama chawin athi thayang tin olsamte hian alo chang ve a party in tran tak taka chuan daya ni thian nu Karen nen chuan anin be fu ve riau mai Karen ni chuan a in cheina thren khat in bel na hun ane ngai lo zong zong te chu phorin party ya chuan moilu tuk tak mai hian aron in chei ve nge ya dotsa zeilo ema wang chuan daya ni chuan alo mel ru zeu zeu Khawvel top ma a anti tur theu te an soi sap sapa Karen ni chuan omzenei taka dotsa melpa chuan hun top man pui tur thadeu adu thua soi lam an han thai china meu chuan an ruin an bon to hlom ngang mai Khawvel a top trep to ti awang chuan naupang te po zu te anin tir ve ta mai Kareni la chu in ti zai taka a in the kwal pa chuan dotsa chu a mel le zeu zeu bok papakhat hi dotsa bula chuan ron kalin Khawvel top tur awang chuan meichhia te po in an mi padu luata mel chhia le mel tha po an thlan thei to lo thu soin du tho taka hun man pui mai tur chuan a han tia dotsa chuan ala hnil tho pona chuan halpu halin dotsa chuan boruak chu zongang to lovin bathroom a abiru taringot mai ani a thianu daya ni chu ron kalin aron kis tamol mola dotsa chuan alo du lo na sa hle pasal nei lai ani thu soin alo zil ta hrep maya daya ni chuan chu tiang thil chu tu man an poi sak to lo thu in alo chang maya zana em po anei to lo dotsa chu ho ngal da in ina chuan first love high school an kalaya mi dai to Olivia i thalak chu a han ena alunga leng ve deu pona chuan mei chetap thom hria in a han en chianga a thenom nu penny chu alo ni reng mai a thei ang chuan han thlemin UK a chung te hnena a hun top man atum lain thlona an lo cancel vek si chu lungche em hian a trap hi alo ni dotsa chuan in chunga hroilu tin a khu dam doi chu a han in tir vele a penny po chuan a meizial chu pek tumin dotsa chuan alo hnar penny chuan amun nge thin ema wang le a har thei lok thin lo awanga meizial zu thin ani thu asoi penny dam doi ru chu amu hil ta thuaya zing alo ni chuan eng anga thombing chenga po a har thei ta thrak lo dotsa chuan maktiin anar te chu awa me pin sak vel chuta aphai phuleng chu tumin alo har ve ta chau penny chuan a that to thu le ngai tua a ngai to lo thu shrilin a ina chuan an chuk ta a penny chuan dotsa mail tam tak chu lo pe in mail da tu te chuan an address an hriat po thu soin hun rei tak chung chu a maila dotsa le kha te chu alo thleng thin hi alo ni local that sak vekin a mu ngai lo awang chuan pek na hun rem chang a nei lo thu a hril ngal bok lindai chi chu hria in abial pa nen hlim taka a mu dun thina wang chuan lindai chu dotsa roommate mai emo alo ti dotsa chu a ina let le in lindai in alo ui re san ti a hre chuak chu a thin rim kher mai lindai thil alo la kol zong zong te chu a pai chuak ta veka in tur lein pa ka akal a rui ve deuh to si tleirol in ngai zong in fob lai a mu fu hlau zui ngai mo riawin a not bo ta mak maya
chuta pa ka chuan a chat thazui ta ani jing khua alo var chuan a ke a chuan uite pakhat hi alo in thlung ringot mai le khathema ti pal ti inziakin anei tu te chuan an lo hnu chi ringot mai hi alo nia ni som pani chia a to a uite thar nen chuan in lampanin an homek konga chuan mipui lo in ti boi nuai chu muin an chi ai tan ve ta in an thlen chuan a uite chu chote a han pe ve te a news a chuan mipui in kara boina chuak chu an lo ti chuak chuai mai penin akuta a hlan a mel te chu han en letin a first love Olivia khan le kha alo thon ve ring mai le Olivia chuan a mangai reng thin thu soin a mai ro chu ama zong boi du to lo tura tin an tan chuan an huna top to thu asoi atler top ber na chuan anuna a mangai ber ani thu atar langbok chuta atuk vera tang chuan brick aron thlok lut nol mai mi pui thin rim te chuan an building chu an ron thleng to an building a alarm te chu richua chuin a uite chu apom nola a phai phuleng le Olivia le khathon chu lain rik room thila chuana chuan a chuak ruta ani Penny apartment a chuan kalin Penny bialpa owen anen anin huthut chu owen chuan Penny chu alaka alorin omlo ruring emo tin a thin rim chuan bang chu a nek dot ma se anin soifel nu chuan Penny boina zong kara tuitaka lolamu chu anwa kai thowa owen le Penny chu anhan in hial le ngal zata Penny chuan athil ro tak chu lazung zungin an tlan chuak Penny chuan akar cha bidana a hriat lo thu soin karan zon lai chuan an pia loka silai an kap ri throi tamai owen chuan Penny chu in phen nan mangin boruak dai deuh nu chuan kar chu anwa muta a Penny chuan kar chu khalin Penny man mo le khal thiam lo lutuk chu an chuak theilo owen chu kara tanga chukin pon tang chuan ti dan tur a hril mola thate te a hril talo chuan musit takin a tong khum zel Penny ngai da ni bi kheklo buai lain an han in hial le mi puiten an ron nang ching trap to si dot sa chuan Penny nena private plane nei a hriat thu le chu pa nena chuan a hruai tur thu soin rang taka chulai muna tang chuan tlan chuak wat turin ati Penny po chuan UK lama a chung te la hreringin owen a chu a hnu chia tamak mai zinga lo ni chuan an petrol a zo wangin motor chu hnu chiin ke in an kalta dot sa chuan a khata a da lo awangin a haumol Penny chuan thil a eng zonga thlir tur chuan a han hrila dot sa thin rim chu in beng dai zo lovin Olivia le khaton a hun taka a don lo awang chuan anun ti chevek tuwa apu taringot mai Penny in thiam lo chuan Olivia nena anin mule ngei theinan a thei top chua tur thu soin ngai dam adila motor pakhat ron tlan hlawin an pani chuan a phur tel ve chupa ming chu Glena ani Penny chuan Glena nena a chan chin te hril tura tin Glena chuan anau pan lai atangin a han tana dosa chuan alo ning ru hle Glena chuan Khawvel top tur an puan ma deuh lok khan a doctorin kar ruk chia adam thei to thu a hril thu chu soin a ma lok kuma a mangai thina awanga a chan thu soi zelin ama ngei po a doctorin adam rei to lo tur thu a hril chuan ama nuna lakte a han ril ruk thu soin ama dal tulian ber po ma ni nunna la ta chu vanram an lu lo tur thu a hriat kar wangani ma se dot sa chuan a motor hnunglama bungrua te awang chuan a thu soi chu a oi tlat lo Glena chuan motor chu ti dingin a in thiar lok du thu a soya
arin lelna tizual tur ting tang chuan dot sa chu asom bok dot sa chuan lo nar ngalin Glena chua vele Penny nena chuan mi lo om tak ani rin thu soin Penny chuan a oi sak du lo Glena lo let le nu chuan Penny chuan dot sa uite chu zunram thiar turin a chua puita Glena chuan dot sa chu in puang mai tura ti in tual that tu ani arin thu chu mai chana asoi mi mai dot sa chuan rangfa hranin alo phana sa hle Glena chuan a hriat sual ani tiin ngaidam a handil le nuno chu mai baka ama nunna laksak turin mi aroi thu a hril chu vele Glena chu mi tue moin an ron ka phlum ringot maya ama thatura amiroi tengei chu an lo ni Glena ruang chu kongsira phumin a motor chu khalin an tlan le ta thui tak an tlan nu chuan restaurant pakhat an va muta in no puar tur chuan an luta waiter chuan lo chhonin eitur an order ngal an uite eitur po chu leisak ve ngalin an du tokin an eya Penny chu midang zinga chuan avalam ve zuai mai ma se lamrei pe lovin dosan hena chuan akir le an pahnih chuan ti melin an hun kal to te an soi waiter pakhat nena chuan dosa birthday ani ti Penny chuan soin a birthday chu an ron lom saka chuta waiter pakhat chuan an pahnih chuan aron kis nok mai midang om ve te po chu du tho taka in kis ve ngalin boruak chu aso sang chho hle dosa te pahnih chuan an chua san rang kher mai motora chuan anti sa chak na ron chuakin in ngai to film man heklo du tho lutukin hun an mangdun ta shepa atnuwa chuan do cha chu a in thiam lo kher mai a chan berpo anin kara kumtam tak atlak wangani Penny chuan puitling ani ve to a ma nia du thlanna siam thei ani ve to awang chuan engatan ma ngai lo tur le in thiam lo reng lo tur chuan ati police siren ri hria in police motorin alo zui reng mai Penny chuan danin poimona anei to hleinem ti in ading du haulo do cha chuan dan paljut mai chu ngai ngam lovin boina apun lun ma chuan adin tira Penny mezial pe lai chu lak sakin a muam hlum ringot mai akhu hip sual palin alakhu bor zui police pakhat chuan ron bia in an motor khaldan chungchanga anti sual te chu aron soimol mola Penny chuan engatan ma ngai lovin za pa vak lo chuan alo chang police chu alung oi vak lo hle an pani chuan lokapa akhung ta ani an bula chuan tang ve tho chu alo thungoi kura Penny chuan do chan hena a in tiamna ati hlotin theilo awang chuan ama le ama in demin a trap ta vak mai do cha chuan le lama tang chuan rem lovin alo nem anun te chtu ani lo tin ama ngei jok chuan hun rei tak kalta khan a in ti chiat vek to thua soi an chung ko chan china pakain anu chu damlo na awanga athi thule apa in akal san dei thu soin chung ko bel tur mu malpo anei lo thua soi zing lama police duty chuan aron chhuat ta veka ma se an motorero chu an la hren sak tur thua hril Penny chuan a bial pahlui chu chulai hnaya chuan a cheng ti hria in police chuan a va thla thlapa Penny bial pahlui chu spec ni in a sek lutuk a mu chuan do sa chuan alo thik ru ve hle sipai retire to hi lo ni in a thiante sipai ve tho te nen chuan om hun thatak mai hi an lo khuara spec chuan Penny chu alam mangai tak zeti alo don sondana chuan alang thei a satellite phone mang chuan Penny chuan a chung te chu a han khola anaw tele a chung te o a hriat chuan Penny lom lutuk chu in sum zo lovin a trap pur mai speka chuan a ina
penny chiah chen phalin dotsa chu a chen ve theilo tur thu a hril penny chuan du bik lovin dotsa hnena a thutiam chu a hrila a kar man ho sak adil bok speka chuan kar chabi chu pein ati turte ati zo vele a hnena lo let le turin penny chu a cha an jin kong chu tran le in Olivier de chena ina chuan an vakal kongka an kika an nga de reng nuwa po chon tu anom lo wang chuan penny chuan kongka chu ti chia in an lut ringot mai in chunga chuan tu ma hi an lo om lova ei tur tam tak an mu chuan chu zan chu Olivier te ina ria mai an titluta ani docha chuan records play na muin penny chuan a record te chu ei rong bol pa in angai thla docha mu hil chu kai thawin pa ngai tak chuan zanria an kil dun ve theita penny chuan atun manun le an chung ko chan chin te soin penny chuan Olivier in anu te hnena a le ka thon chu a mu fu lo mai anu te address chu lo om vekin Olivier po chuta chuan a om ngei ringin atuk lama chuan kal ngei an tumta ani dosa chu Olivier hi khuma chuan mu in a khum luwa ama ming Olivier in alo zia chu mu penny point dosa te yearbook lui muin dosa nau pan lai thalak a mu chu a hlim kher mai atuka chuan Olivier nu te ina vakalin dosa chuan penny hnena kara lo ngak tura tiin ama in avakal ta a reivak lova chuan ron let le in kar chu atinung Atlanta dai maile penny chuan thil om zia chu zot vatin dosa chuan lekha chi anu chia thu hril penny chuan Olivier mule theina na an thil ti zong zong nuwa engwanga rilru thlak le mai nge ani zotin penny chu thinrimin a ang buana dochala chuan chang thadu heklo anin hial boita ani chuta mi an la su trep zui motor tang chuan chuakin tuipui kama mitam tak in line an mu chuan en chiang turin an vakal vea tuipuya chuan mi te chuan chandam do in baptisma an lo chang reng mai chumi an mu chuan an thla amuang deuh aniange anin kisle taringota midang zinga chuan hun nuam tak mangin penny chuan phai phuleng tumdan te chu zir a han tum vea phai phuleng chu dosapa pe khi alo ni reng mai an jin kong zo chuan an tlan chuak le ta in pakhata dingin chu in nei tu pa chu dosapa franka alo ni penny chuan an pa fa chuan in piak na hun pe in franka chuan akal san wangin ngai damadila dosa chuan Khawvel a top trap to hi ngaidam mindil boy du su tin na lo chang chu tiang ani nuwa po franka chuan thathei ang perin penny le dosa chu ami khuala zanria te kil hawin an pa fa chuan phai phuleng te chu an tum dun hialani penny mu hil lai chu dosa chuan pom nolin tho theina chuan a hlang kanga a mangai thua thlain apa chuan United Kingdom lama a thlo puita ani a uite nen chuan a ina ho in a identify tu elsai thu ziak nu chia chu huwa a ina lutin elsai chuan alo ti fai sakle meka docha chu thinrimin elsai nena chuan a hun top chu a chung te bula mang turinati elsai chuan a thian anga angai thu soin alung oi lo hle dosa chuan ngaidam tilin karle lama local le turin a thla ta ma se a karle chu a omto don silo news box chu en lein Asteroid in le aron sut hun tur chu an lo chut sual lo thu an ron puang darkar som paruk nuwa Asteroid chuan leilung chu aron suto don ani news puang tu po chuan thir tu te zong zong chu a thla liama news to bernatur ani thu soin TV signal po chu an ti top ngal ani
dotsa chu penny apartment a chukin a record te chu lungleng takin angai thla chuata chuan mu in penny nena an hun man zong zong chu ngai tua kir pa in Khawvel tawp chu angak ta top mai ani karen chu aron thimta chuta awite chu bo vak vakin penny chu aron lang hlol mai anin kwa vong vonga penny chuan thlona a har thu soin Frank ka hne na tanga thil omdan a hriat thu le Frank chu ale tir le ti ashil khuma mudunin anin du na le anin mangai zia te chu anin shil ve ta a an che vela mi pui chi ai le mang ang thoma tang chuan aril ru lak pen tumin dot sa chuan penny chung chang a hria du tam tak ta chu azot char chara chutiang chuan Asteroid in Khawvel aron su thleng chuan omdunin an Khawvel chu atop ta ani